zanina chuan Marcel ko ta sura kanen chunzom lenga episode masalama khan chu fenga ingji valia vakal thule lingi un sekte medicine lak tu mala khal thu kan thli kho to wa lingi un sekte po chuan kon thleng zui ve ngalani 是什么人？一颗都不许生产！我把这里的神药全都装走。我的名字叫修罗。an khian ngai lo mi pakatin an medicine lak tu malo lak khala wang chuan aw yuna chu akhila hai hle ya tunge ni zotin chu fenga chuan alo in mel khret tira aw yuna chuan chu tiang minga khian ngai lo thule enga tan ma ti lo thua soya engtin nge chu mun chu thlen theya damdoi te chu lo lak ma sak thei zotin an ni kha chuan monster tam tak an be ngai wang ani chu fenga chuan damdoi nei chu aphulawa ngain ronsem ve turina tia ti chuan nungdama an kaltir tur thua soibo ma se chu fenga chu milulul chi hrim hrim ani wangin damdoi chu pe ka tum lo hleya in malbe ya lo chou ta zo kani aw yuna chu cultivation level sang jok ni ma se chu fenga chuan a beina te chu lo dang vezel thein anin be tok hleya ma se chu hmuna chuan hun khogala du lo wangin lingiun sekte chuan thiar film santa ni thingkung lian taka hian chu fenga chu cholin chu mun chu a him to kina hria a hmaloka a magic medicine lak te kha hi blue tan ngalin a cultivation level up atumani chu fenga chu an cultivate tluang hleya ni thuma liam le hnu chuan profound realm level 2 alo kai ve der towa adu khoblani lo hle ma se khuni chuan mason na ro pui takani thualo soya hun reilo te chunga chu ting level thleng thei chu mitlem te chau anom tur thua seibu anu loka poison fok hian anum na mun charon tuam veka chu fenga po chu ni kho khelo na siam tre pani ma se khuni khan lo ko harvatin film khur turina tia chu ting thila ron thleng thut chu fenga chu na chana kha thiam lo hleya ma se aw iunan ni thum nuwa medicine han thu na top tur thu a soi kha kha chuakin chu poison fok chu medicine zon huna top tian tirna anga ya chu chum chu hago me ma wang le an cultivation energy a hip sak the wangin khuni chuan chu fenga chu tlan chu tum fat turina tiani khuni chuan tlang chi pa khan kal mai turina tia chu tlang chip chu mi chak tak pani cultivation level sang takte omna khani ma se thlantur dang an nei to lo wangin tlang chip lam chon pan ta ni chu tlang chip a chuan in pakhat hi lo gomin mi pahnian lo ti ti meka chu fenga chung chang an lo sei meka ni korvar hazok chu world spiritual alliance zingami ve tho an continenta blue rope kai om chun an ti khani ya aming chu jiang hengi ana ni in asam senzok chu khi fengi anga khilin palace ho tu pa ani bokani anni po chuan chu fenga chanchin chuan lo kha ve towa an kingzo region a chu tiang midang lam chu anom ngai lo wangin chu fenga ang no pang talent nei tha chu an kingzo region timing thatu le anin ngana tu galani mai thei thuan se ni anin biak lak lo lai chuan chu fenga chuan anom na mun chu ron thleng ve ya ani na te soin Kinglong sekmi le sa ani thua soya kongka chu hon sak ve turin ange nani athu soi khi fenga na lo khriat chuan vachan himatuma ma se jiang hengi na chuan lo dangin a biruk na mun chu midangin an khriat ve pha adu lo wangin chu fenga pui chu lo du lo wa ma se khi fenga chuan chu fenga ang no pang talent nei tha chu muna poison fok mai mai wang chuan an chan mai ang tial hawa wangin pui tu mina va chuak lui ta thawani
术我都扛不住。你千万挺住啊！chu fenga poison fok la ka chan him nan khi feng yen a chuan a poison barrier to kan a pe ya chu to kan formation khuinin a lo mu chuan a formation chu lo copy ve nga la chu in ve him na formation mang chuan chu fenga chu ing chi valley a khan a du du hun a let le theidon ani khi fengan to kan chu kan tolo wangin poison fok chuan an ron be ve trana chu fenga chuan ngai tu hlema se khi fenga chuan a ngai tu om lo thu lo soya ani ang cultivation level sang chu andam chho tho tur thua soibu ma se chu fenga chuan risla ka du lo wang le khi fenga chu zual zela wangin token chu pelet le ya a formation khuinin a lo copy fel to wangin a kalson le nga la chu thil chuan khi fenga chu ati chi ai hle ya a thlen pa hengien a chu fenga wa chan turin ati hialani ma se maktak main chu fenga chu poison fok chuan engtin ma atina to lo wa khi fenga chu lom thu ron hrilin chu huna tang chu na thlok bo le nga lani a thil mu chuan khi feng yen a chu thong hle ya engtin nge chu fenga chu to ken tel lo wa poison foka chuan a dam chu thei a ka thiam lo ani heng yen a chuan lo sei fin chu fenga khan engtin emo a protective token kha a copy man thu soya a thiam na dang dai tak te wang chuan heng yen a pon king zo plane chu fenga chuan ala thak dang lam thei a ring tran bo chu tui lai chuan chu fenga chu ingji valley a khana lo vakir le ya khuni to kan siam sak khan in vengin chu huna chuan midang tuma an lo gom to lo wa chu fenga chuan an magic medicine lak mai zong zong te zong khom le in chu huna monster thi te blood essence po chu khuni ain cultivate ve theina na la vek bo ni tam taka liam le hnu chuan chu fenga chuan profound realm level 5 alo kai ve thei to wa gonglu yan anena anin be hun tur kha hnai to wangin khinglong seklama let le tumta ni tlang chipa hengiana in kha ron lang lein anni po chuan chu fenga le gonglu yan ate thi thlengan in be tur thu chuan lo khre ve chia a thu khre chu khi fengiana chuan makati in gonglu yan chu zuan u kholal gongtian pinga fapa khani ema zota anti ti dun hnu chuan khi fenga chuan anin beina chu wachim ve du thu le chu fenga himna tur changai tu angai thua soya chu fenga chu ring tok hle ma se zuan u khosi pai te chu seklian ni lo khinglong sekte tan chuan hne ngai na om don lo wangin boina liana chu pala watang turin kala tumani hengiana chuan kumtam tak liam ta khan jiang dynasty ten an mi thiam tele an sipai te mangin an region vela chuan no pang pakhat divine lightning nena inzom na nei an zon chiam thua soya an no pang zon kha chu fenga chuan ni thei thua lo soya ni 周大陆将士一统，为将士所用。灭门，凡隐匿不举者，有知情上定宗门帮派。 khinglong sek lam ron lang ve lein mi pahnih hian chu fenga le gonglu yana in beina tur chuan lo sei du na chu fenga chuan chakna chan san nei an hrelo ani gonglu yana chu zuan u kholal fapa ani ba ka khilin palestine an thlop that ema wangin chu fenga chu lo let le po ni se aun autte chanang tho chu a chan ve an ring ani chu ti lai chuan chu fenga chu ron thleng ve hlola aun autte chungchang an lo soi kha chu fenga chuan zo chiangin an chunga engthil nge thlenga zota chumi ta chuan gonglu yana seka ron kirle hnu khan an seka chu fenga un autte chu abitum bi ka elder surawile liwiu na ta chuan tantum ve ma se gonglu yana chuan a che dan chu aban san du chuang lowa
khilin pa le sa elder linrana alama translata wangin tuman an ti buai ngam lo thua seibo chu fenga unau te chu ron lang vele in chu sana chu anti dudana arai to ema wangin tur zau to loina thluwa gongluya na thilti dana wang chu na thina rimin kausen khuwa an chungte thanvek tu po kha gongluya na chu ani nge ringa chu fenga ron kirle tur thu le aron pui tur thu a seibuk athu se wang chuan zauzi iu na chuan anau te chu a soi saktir le ngala 你刚才说什么？一起教育教育他，算个有种的。 chu fenga chu aron le to lo tur thu soin aron le le ni poin gongluya na chu ne don chuan lo thua soya chu fenga khan ama alo soi sak to wang le akal ti be sonati chiat saka wangin zawa chuan phubalang nan chu sena te chu man atuma chung ko khat chu nam vek an ni wangani nasa takan soi sak ba ka tha hialan vo chung poin chu we chuan hlauna chete mala nei chuang lowa chu fenga ron le tur thu le phuba ron lak sak tur thu la soi fanani 楚风能把我怎么样？他一定会回来，楚风一定会给我们报仇。他的修为被废了。 chu we chuan a that thu sei ma se an hliam da chia chu thup rola ni lowa chu fenga chuan anga ti anga ngai tu la in khuini khan asura waltami barrier formation pakhat chu we ya ti dam le thei tur le ti chaksot thei tur rom tho soya ma se chu formation siam nan chuan energy ma mo hnem deuh tur thu a seibu athu soi chu fenga na hriat chuan gongluya na naute dang chu fa pana an lo hlau thong hlomin a then chuan sunan che hialani chu fenga chuan vapan hnai zelin ngai daman lo dil na sa hlom hleya gongluya na na tir lui thu le chu chungkwa te ti du da tura atir thuan lo seibu chu fenga chuan gongluya na anga rorel na dik enga tan ma ngai lo ani ve lo thu soya ma se chu chungkwa te na sa takan lo soi sakawangin hremna an hmuangai thu seibu chungmi te chuan a tha don lo pho chuan engthil pon ti tur thuan lo soya chu fenga chuan an energy mang chuan chu we ya chu ti dam atumani 我要借你们的本源一用。 chu ti lai chuan gongluya na chuan a thom no lo thlak mekin chu fenga be tur chuan in bo sei meka a junior te pan hi chuan chu fenga chanchin engman la khriat lo thu lo sein kingzo ri chana tang chuan a tlan bo in rin thuan soya in be ha po ngai lo win gongluya na chu achak an ringani anin beina entumin kingzo regiona mi poimo tak tak an local thuan soi boka chuti lai chuan midang pan hi ron lut lein chu fenga ron le thuan ron soya chu thu khe chuan gongluya na chuan midang ho chu lo ba chuak vek turina tiya inti changna dam do chi khat dan phal lo chu ein episode 9 chu top ta ni